Naktuk hi kum thar lawmna ruai then hi a ni a, zanah hian hei an lo bung sup sup mai a, enge an siam teh reng vawksa an lo siam a ni. Enge vawksa hi kan talh lawkna chhan hi patluak. Hei KTP lehlamah sawn an zaikhawm luih luih mai a, vawiin hi kum thar ni January ni khat a ni a, saw lamah sawn ruai te an ṭheh dawn nge mawni tin nge mawni. A sawi tak tak a na, zingkara chaw ei ho hi an ei tlai lutuk thin a, chumi chu kan khawngaih a, hei hi ei hma theih turin kan siam dawn a ni. E khaiah naktuk zing fatu ei tur zanah vawk an tal lawk a, zingah chaw an ei tlai theih lutuk avangin zaninah hei tlawm ngaiin an lo siam lawk a ni. An ti tha hle mai, inpekna a ropui hle mai hei. E vawksa an lo chawk luih luih a ni hei. Umm e vawiin tlaiah khan bawng pum hnih an talh tawh bawk a, tunah hian vawk pum khat an lo talh a, zingkarah a hun taka chaw ei theihna turin tihian an lo siam lawk a ni. He lam hi eng nge ni hei vawk an talh chu ni ta a ni. E Puma hlut a chhuat a lo nawt tauh tauh mai a eng nge Puma hlut hei chaw hi chhum lawk nge nge ni la chhum chiah lo maw khawmaw a bel chhungah sawn tui an dah lawk tihna em ni e zingkar a chaw chhum thei turin tian an lo tlar lawk vek a zing a thleng hma hma in tian thuk nun tawp hetah gas Fit a thuk nun tawpin naktukah chawchhum ho tan hna nasa tak vawiin an lo thawk a ni. Hnatlang hei Puma hlut a nia, biakin chhuat a lo nawt a, amah in chaw te ei ve tawh em? La ei chiah lo, Puma hlut hi chaw la ei miah lo a ni. Vawiin tlai atangin bawng pum hnih an talh a, heng te hi vawiin tlai an talh a ni hei, vawk lu naktuk a lilam tur a nia heng ho hi tian an khai a. Bawngsa hi saw lamah sawn an khai tiar bawk a chuan hei ti a ni chaw te nei ve tawh hlawm em e an la ei lo hei chaw ei lo in tlai chhun dar khat dar hnih vel atanga chhuak kha tun thlengin chaw ei lo in naktuk fatu zingkar hma taka nei theihna turin vawksa an lo siam lawk a ni an fakawm hle mai. Hetei kan ruai secretary Pu Mana a ni a, Pu Man chu ei tawh em nang? E a ni pawh chaw la ei lo a ni hi. Enge hei vawiin khan tlaiah bawng pahnih leh vawk pum khat mawiin talh. Pum khat aw. Aw enge. A vaiin vawk panga kan talh dawn. A vaiin vawk panga e tihian naktuk zinga talh turin vawk pum li la talh leh tur e a nih tak chu hei Pu Mana te. Kan ruai secretary a ni a, hetah Patluanga te bawng lam in charge te bawng fatu leader te an ni a, vawiinah nasa takin chhun atangin tun thleng hian inkhawm kan bang tawh a, KGP phei chu saw zaikhawmin sawlai sawn an awm tawh a, tunah tun thlengin chaw an la ei lo a, zingkar fatu ei tur vawksa an han siam lawk leh a ni. An fakawm hle mai hei umm he lamah pawh hian he vawk kaw chhung te pawh an lo chhung vek tawh a nih hei heta hi vawk kaw chhung a ni a hei naktuk ami turin zing ei tur tho an lo chhum lawk vek a ni he khai hei naktukah. An thlak belh leng a, amaherawh chu hmanhmawh zualpui leh rilṭam zualpui tana zingkara lo ei theih turin tunah hian an ruahman an ready vek tawh a ni, an fakawm hle mai hei. Umm tihian he lamah hian ktp zaikhawmna a awm a, tihian an zaikhawm dawn a tunah hian an ṭan dawn mek a, inhnuai lamah khuan refreshment lampang an awm a. Kan han en thla ve leh chin ang a, KTP ho refreshment zaikhawm thingpui lum eh hei helai pawh lungleng takin a lo zai a ni eh thiam dawn hle engla ngei sak le eh a va zai thiam eh he lamah hian KTP ho chhang an lo khawih mek bawk a. Kha kha zaikhawmna sem tur nge? Eh ani chu an fel hle mai hei ktp nula ten zaikhawm ei tur chhang an lo siam mek a hetlai tlangval a te a thingpui a lum an lum bawk a eh hei refreshment lama kan hotu pa tlangval Samuel-a a ni a hei hi enge zanin thingpui pek dan tur hi thalai leh kohhran zaikhawm saw a hranga pek kher intum nge a hranin inlum nge tih vel te kha. Aw, zanin hian zaikhawm awm piang hian KTP zaikhawm lampang leh kohhran lengkhawm hi a hranin kan sem zel a ni. Eh, a hrana han lum bik chu awm chuang lo tiraw? Awm bik chuang lo e, a tui dan a inang vek. Eh, a tui dan pawh inang vek a ni. Hela hi Pu Zohma a ni a, hei hi thingpui lum lamah chuan Chammaruesin-a kan chhuan vawr a ni a. A duh ang thal a an thlit dar dar tawh hi chuan tui lo a awm lo a ni. Pu Zohma hetah hian no en zah vel nge tunah hian in chhuan? Tun a inkhawm hma khan no zali zanga bawr vel an chhuah a. E, dik chi khatah hian no en zah nge in chhuan thin tlangpui? Tuna kan hmanah hian no zanga bawr vel. No zanga bawr vel a ni ta chu. A ni leh tah chuan thingpui fe pocket en zah nge in thlak a, taza en zah nge in pawlh thin? Thingpui fe hi pali leh taza hi 15 aw sawm atanga 15 a intan kha a tak tak kan siam tak a zirin a tamin a tlem ve deuh a. A ni tak chu. A ni leh tah chuan taza kan han tia taza hian amul eng ang chi nge inhman deuh ber bawng tawh hian. Amul gold amul gold a ni tak chu. A nih leh a tui dan thu lah hian engtia rei nge in chhuan thin? A ni tak chu hei hi thingpui siam thiam em em mai nia Pu Zohma hi thingpui hi ti hian a tui takin a siam thin a ni. Helai hian thir bel an chhuang ngut mai heng tur nge thir bel hi? E thil an kang dawn he lamah hian nula leh tlangval te unute hoin an awm a aw chhun lamah buai takin an awm a zan lamah helaiah thingpui buaipuiin an lo awm leh a ni hei unute i ni a Christmas leh kum thar te unute i hmang tha em? Hmang tha maw? Enge inleng pawh nei hman meuh loin helaiah biakin lamah kan nei hman eh ani rawn len tum te an awm ve deuh em? Awm teuh mai aw inleng ai chuan eh inleng leh ai chuan biakin lama ka pa hnena awm hi a thlang a ni aw unute i fak awm hle mai. Helben chhang te hi eng nge kan en la kual teng eng nge inziak reng reng Happy New Year e 2024 tih te chi hrang hrang khu khu chhun lamah kan ei nen kha chuan a inang ta miah lo mai zanin atan bik a siam a mi hei e zanin bik kum thar zan thingpui hmeh refreshment atan heng hi sem a ni zanin atan liau liau te hian zaikhawm an sem leh dawn tihna a mi thil dang in sem daih ang maw a ni tak chu tihian nula leh tlangval ktp member te an lo. Inruah hman nasa hle mai leh inhnuai lamah hian an lo buai mup mup a, inkhawm pawh i hman loin a then inkhawm banah an zuk zawm leh a. Heta hi nula biak biak hi a nia, ani pawh hi tun Christmas leh a work vel lai hian refreshment buaipuiin buai em em bawk a ni. Nula biak biak hi hei hi Christian chhungkaw film a a changtunu kha a ni. He lamah hian. Kohhran lengkhawm an awm a, helam atang hian a luh ruk thei em kan tin sin ang. Nia tunah hian ktp hi a chung lamah hian ti hian zaikhawm nan nei ve mek bawk a inhnuai lamah khuan kohhran lengkhawm a ni a inchung lamah hian thalai zaikhawm an awm leh bawk a hei hi hma lam atangin lak dan kan ngaihtuah lawk ang a kan en chhin ang. Hausakna te, ropuina te kan um dawn a nih pawhin Pathian hnenah hian ropuina pek theihna te, malsawmna pek theihna te, hausakna pek theihna te a awm zawk a. Kan mamawh zawng zawng hi amah hian a awm vek a, amah awm vek a ni tih hriain he kum tharah hian amah i belin i ring tlat ang u. Chu chu kan Pathian pawhin kei leh nangmahni pawh hi a duhsak ber a ni. Amah chu engkim hnar, engkim bul, engkim awmna a ni a, Lalpa nen hei hmuin zaninah hi bul kan ṭan tawh a. Tunah KGP zaikhawmna kan lut ang a.